chengji chu ama chawa omle to in adul chul pa chuan kanaute ipa hian kan tan thil tam taka ti to boka nangma chungchanga hi chuan athutluk na ngak mayang o ati a achu deuh cha tia kongkhar churun in hongin ilo ho to alo phur tak chuan ati a rin lo takin yuning le ami te zok chu an lo ni chengji chuan kanu ti in lo thon mel tak chuan alo en yuning chuan engtin nge hetyang hi ka chungai ti thei hele chen ke en kol to che a ati jingchen hi tingai ti boy char chara ati chengji chuan soitur po chu a shelawa adul chu a khoi yuning chuan nang hi khongai takin kalbo mai ro ati a chengji chuan kalbo po ni ila ka u hian miron zong le thawang ti in a chang yuning chuan ramdanga kalmai ro adang zong chu kalo boy pu yang ati chengji chuan ma se kanu ati a yuning chuan jingchanin ati nangam bik lawang khongai takin ka thu chu oi mai ro ti in a chingchi a chengji in chutia ama dwa takalo en kol tu apma a chingchi mai chu adu lo le a kanu thoro ati chul yuning chuan tun chau ka thu hi oi le sham ro ati a chengji po chu jaw jingchen laka chuan in thiam lo le ma se rem chu ati ta sham jaw jingchen le hwao jingjing te chuan anin tiam na chu an lo ti fel to a hwao jingjing om dan wang chuan jaw jingchen chu a hlau thong ta deu chengji chu a kol chengji chuan a lo lak ngal thwai a tha ti a shat nu chuan a dali a angai chu ala tha chuang lo yuning chu a kol ve le alak lo wang chuan ranglu tuk chuan anin lam chu apan ta ngal yuning chuan ole a tha e kal to ang ti in chengji chuan an chwa ma chuan ka u ka ti pal tak zet ani ati sapa jaw jing chen chu thin rim tak chuan an ina chuan a lut khonge chengji ati a kanun pumin indu ang le in hlim na tur ka ti a engwangin nge ka hlim na nei chhun min lak sak ati jawhai kang chuan alo haule chep yuning chuan engtika ma inum dun thei don chuang lo tuna chuan mun hlataka ka thon to ati jawhai kang la chuan inu in I that na tur veka ati ani hi ngatinge sha thiam du mya lo ati jajing chen chuan nang chuan mangai nei sha thiam rek nang ro sum wangin I du berikal san mya walum ati yuning chuan engmoi soi kha ti in alo thin rim hle a jajing chen chuan chengji hi alo let lo ani chuan engtika ma nu pui ka nei ngai lo wang ti in chwa chu atuma yuning chuan kol dongin chengji an ruk bo thu chu an ron shil mo ti in mak chu ati lutuk jajing chen chu ron let le in a phone chu arun chu saka thil thlen dan a shat nu chuan a chhong lutuk chu aka tang chuan thi chu arun chhuaka yuning le jawhai kang te chuan hlau thong tak chuan an lo dum jajing chen chuan chengji hi kanun na ania sin engtin nge tyang hian min ti thei tia in siam tha in chengji chunga engpo athleng ani chuan in fapa hi min cha nang in ngai twara u ti in thin rim tak chuan a chuak jawhai kang chuan police ko lang ti in phone chu a chu yuning la chuan tuna police ko la hun lo jingchen hian hwao jingjing nei phot ro se alo la ti sham jawhai kang chuan thin rim tak chuan I sha thiam lo mi chengji chunga thil po ya thleng ani chuan I fapa hi chan do na sin ti in police chu a kol luya jajing chen chu beidong ve hle to in assistant liti bula chuan amale apa ho tu zong zong chui vek tur chuan ati a assistant liti chuan I bonan kha an man na changa tlan chuak taka sin ani kha ani thei ngem ati jajing chen chuan ni e kha I bonan khan min hot take ati I chung ko in hlui lam churon langin bonan ngei chuan chengji chu alo rubawa amit tom na chu a phel sak chengji chuan hlau hle in a phwar na chu a phel sok soka tho chu atum bonan chuan I hlawa mi a churo ti in a chutlui tira jawjing chenin I group a chui tir wangin kan tla chhia a zanja pa ngai taka ka elo na chen po ka she to law tikhan min ei pui ro ti in a chutir jaw chung ko ti chetu ra man che ka tum mania ka chhia na tur ka pan alo ni ringota ti in anuya chengji luak churon chuak le in bonan chuan irai ni mu khanau te kha inei theilawang ati chengji chuan jaw chung ko laka alom boina inei
kanau te hian tel ve na anei lo ati bonang chuan engtin nge chu tiang chu isha ti in a zota chengji chuan kanu wanga damdoi ina ka kalni khan ka sheto maktak main iron langa jawjing chen I mu apyang in I thinarim chin boka ati bonan chuan ani chuan chung shereng chung chuan minlo nei du amo ati chengji chuan o ti chuan jingchen laka che ti tum zel dan ka she theyanga ka veng him thei don ani ati bonan chuan mei chemol takilo ni hi ipa thatu fapa chu I veng hi mangamo ati chengji chuan makti mel tak chuan enga alo ti bonan chuan jawhai kang le chenghei bo chengji pa thi ma che a anin biak na chungai thlak ti rin chenghei bo chengji pa chuan apui lo ani chuan athuruk hailana chuan awawa jawhai kang chuan kathuruk te kha I thu bo mak thei ani chuan kapui to lawang che chu ati chenghei bo chuan tun chau min pui le ro ti in jawhai kang chuan remti om tak chuan alo owa bonan chuan ipa kha mania in thatani lo kha accident thlen tu kha jawhai kang ani ati tamai chengji chuan kapa khan jaw chung ko ming mangin thil tam takati swala me lo nei ru boka chutianga po chuan an ming amang veka lom fin fiana thatak po a ati bonan chuan chutianga thil ti diklo te chu dan angin shemna amutur ni lom ni thina hial ni lowin kha jawhai kang khan athuruk le ti swal thumnan ada cha sin ati chengji ril runa chu amit tu tling piawa mase anni son kumria chung set min en kolalom ati bonan chuan innun nom theinan ipa in anun achanti na anya chengji harro anni son fa ang tak takin anin ngai lo chi anya an mangkwal mai chau chi ani ati chengji chuan ani chuan engei du ti in sot bonan chuan phone pe in jawhai kang thil ti diklo in ziana fal so miron pela abak chu kalo chingfel ve kang ati pona karun thlengri chu sha in karin ai lo thleng ma tlat ti in chengji chu a tho sana jawjing chen churun lutin apma athil thendan chu arun langa hwa jingjing kha alo dop chiam alo ni hwa jingjing chuan shilin jawjing chen chuan a tha ta chau akalma chuan hwa jingjing chuan thil omza chu shilin engtika ma chengji nen hian in omdun thei don lo ipa in apa tha saka ati tun hun ron lang le in chengji chuan hetaka om chan min so don lawa mi ti in a zota jawjing chen chuan don lawa tuna chuan ka mu phak zela ka da to ang che ti in anin shwai ho a in chungan lu chuan jawhai kang chau chu alo om jawjing chen chuan kapa hei chengji ka lo ho pui ati a jawhai kang chuan a tha ilo ho le chu I bonan nen inin muti ka lo sha a soite anayem ati chengji chuan jawjing chen kaina chu phi thla in engma soilo tinge ti in a zot le ta engma ni lo we ti in lo chang chengji chuan kapa thina khan inrol an om thu asoya kapa thi ma khan inin bia empty in a zot jawhai kang chuan o bia ma se meeting a ka omwangin kalo shelo ni ti in a changa chengji chuan karle khi a thi chamania local ve ta che atile jawhai kang chuan na thil poimo kanaya ka man lawang in pani khan kal mai ro u ti in a kal suna chengji mi tui chu atling piaw kapa khan thil chu ati swal nge ya ma se I thil ti wang khan anu puile fanu te hian ngaidam dil kan phu lawa mi do soi lawin thudik mi shilla kangai dam thei mai tur che ti in a ngai to a jawjing chen chuan eng thil nge ti tum ti in lo zot chengji chuan eng mani lo ti in a changa yuning churun lutin nang hi engwangin ngei lo let min tiam vek to ni lom ni chuak ro arun ti chiam chengji chuan min khoi vak su karayan ya ati yuning chuan titlanga ro he naute hi nei thei lawang ati chengji chu abeidong ve to hle a engtin ma po chuan a om vak law jawjing chen chuan do tok ro naktu ka billion nga hu kon check ka sign to do na kapu in ka kuta a share zong po min pe to ang chu wang chuan chengji hi ti boy to su ti in ruma chuan a lu puya do tak chuan khuma chuan a chutir chengji chuan
tinge makiwati lo ve nge niya min rai hi itum lok lo ni zok ti in a zot jaw jing chen chuan chu tiang engma lo tuna chuan naute pai to boka chol hadam ro ti in a chala chuan a chuk zewa a chwa san bonan ron lang vele in wow jing jing nen chuan an chang dun reng hi alo ni a wow jing jing chuan jaw jing chen thu dik a shil vek to thu chu a ron shoi bonan chuan ani chuan chengji thukluk na a siam tir don ani chu jaw hwai kang thil ti swal kan puan zar thei chuan jaw chhungkua chu an to vek to ang ati wow jing jing chuan una win ni reng sia in mi sia hi ain ang lo khop mai ma se ke chuan tel ve ka du to lawa chu wang chuan min ti boi to suang che ti in phone chu ada a chengji chuan message on thon chun so min a pui tur thu chu aron soya bonan chuan ani chuan ka chaka ni mo ati sin chu in thak le in a to zinga chuan chengji chu jawhai kang thil da thatna a chuan a luta kapa chuan a thil poimo apyang chu ta hian ada chen tia ngai to in save pakhat chu awa mu enge password ni yang ti in a try tangat ngat jajing chen ron lu lai po chuan shelawin jajing chen chuan iti swale ani chuan engtika ma I hong thei to lawang aron ti chengji chu phuzokin ading ngala jajing chen chuan irai to boxia kalkwal reng su ha cho zok ro ti in akut chu awana chengji chuan akut chu la thla in ani chuan khang thudik zong zong kha haider turin min du ti na emni ati jajing chen chuan dulawe chengji min lo mangai ve ngai tak tak emni ti in a zota chengji chuan mangai te reng mai ma se kapa kha diklo takin athi a ken lem thei bik lo ani ti in a chang yuning churun lutin chu tiang chuan tunge soi ipa khan thiamna pakhat ma anei lo hwai kang nun na voi khata chanwang khan kan din hmuna ding ve nga la ain nga ya voi tam tak hwai kang khan a puiso ka sin thin rim tak chuan ati a thil ton kha phu tok che ati a chengji chuan kapa khan thil chu ati swal nge yalom ma se thina khop kha chu a phu bik lo jela te po atang thei mai lo em ni chap chep chuan ati yuning chuan chuak ro midang thu soi wang mai mai in hele chen lo en kol to tu chu chhungkua hi ti chiat I du amo ti in khoi chu atum jajing chen chuan lo danga ani po chu thin rim tak chuan he chhungkua mi hi ini em ati shep jawhai kang non lut vele in yuning chu aron danga mi in kemin pai thlak tumin ipa kha an manga keila ril ru fim pulawin tiang khan kalo che ve mai bok nen ipa kha thiam lo ma se keipo ka filim bik chuang lo laro I du chu a password chu ipian ni ani ati yuning chuan ni lo ti in chengji chu dana tum le a chengji la chuan man mo tak chuan hongin a chhuaka jajing chen chuan zui jawhai kang chuan chengji chu au zuin in thiam lo nei to lo tur chuan ati a yuning chuan imolami ibang chep to a zaom na po inei to don leinem ti in a chapur jawhai kang chuan thil kan ti sol chuan aman kan pek zel ngai sia lom ati yuning chuan a oma beng le in eng thil swal nge ka ti ve kan chung ko ta na ka ti ve ka ni hi ati a jawhai kang chuan khang hun lai khan ipa in kan pui hwal min no bo sak wangin ka nei che a bonan hi ka fapa ni ti poisha chengji nen in nei sei ti chan po jingchen tan nok sak lo se iti wangani ati yuning chuan lo sha po ni ila enge kan chung ko ta na ka ti thawalom I du chuan in pelut la itanga nga ani mai chap deuh pur chung chuan ti in a kal son pona chuan jajing chen chuan chengji chu vanangin chengji chuan tuna po hian mela dang do nem ni ati jajing chen chuan dang don lawe du thlanna ka siam tir don che alom ma se naute chunga hian engma ti lo sha mang che ati chengji chuan naute mang hian min vo ti na em ni ti in a zot jajing chen chuan vo lawe iti fel zwa lo let la kanin nei don nia ati ma se min chaktir sham ro ati a chengji chuan hetiang ka ti don chungpun mo ati jajing chen chuan o ti in lo chang chengji chuan ko in taxi chuan bonan muturin akal ta ngala jawhai kang chu man mo takaron chuakin chengji in hey evidence kha alalo aron ti a
zau jing chen chuan chengji in I chak don hlei nem ati lai chu ngai to chhuakin I bonan bum dan tura ngai to a chu wanga ni mo khatiang alo soi ati bonan chu I chung ko in hluya chuan lo om le reng to in chengji chu aron thleng ta che a chengji chuan jawhai kang kaman tir ni chuan jingchen hi iti boi to lawangem ti ina zot bonan chuan iwa han atakem engwangin nge ani chu ka chhuang utang ka nei tur zong zong min chu sak vek alom ka chhuwa thei mai bik lawang engpo chu ni se khoi min pero ati chengji chuan kalo la lo ati bonan chuan thin rim tak chuan ani engwangin nge hetai lokal ati mi si churun chhuakin ani hian amudu che alom ati bonan chuan engtere nge inlawin thurwal to ti ina zot chengji hian mi si hi lo be popin mi si chuan bonan chuwa pan na in min mudu si lawa chengji ka byak mai hi anga yani ati bonan khang hun lai khan wai kang hian ka pai chati a shelo shimshima ka thiam lo vekani hotur chea ka siam che wangin tuna hian police in anzong loi bok cha si in pe mai ro ati bonan thin rim chuan nek phei dewin mi si chu atlu chep tuna top turin min du amo khang huat na song song min siam sak nuwa hedin mun thleng tur te hian eng thil chalo tam tak nge ka ti sha em in pek ai chuan thi po ka du sok ati silai chu aphor tamai chengji te chu atina mi si chuan chengji tlan chuak bat ro ati chul bonan chuan I chuak ani chuan ani sona to rang ti in yuning chu alo phar bet reng to alo ni chengji chuan rang lutuk chuan ava phel yuning chuan chengji min holowem ni ti in chap chung chuan a zot chengji chuan ingwangin nge ka huat mo tang che kanu inya lom ati bonan chuan silai chu ka pin yuning le chengji te chu an phuzok tuna jawhai kang le jing chen te chu ko ro u ani lo chuan in pani hian in thiang ati anu loka jing chen te poron thlengin chhuatur chuan a ron ti a bonan chuan tuna hian ingai poimo pathum te nun na ka kuta omania tunge mi chaklo zok chu ni ati jawhai kang chuan keima ani khamin huat keima hi min la la anni kha chu kalti ro ati bonan chuan chingchi la ka kalti rang ati a mi si chuan bonan ipani hi alo ti bonan la chuan silaya tinin aril ru thlak chu a har hle a jawhai kang chu chingchi in chuti a chingchi tamai chu yuning chuan aril ru chu lo nat puin a chap zoi zoya ka thiam lo vekani keiman huai kang nei ka du wangin thil thleng kha keima thiam lo vekani ati jawhai kang chuan du tok ro kalokal ma khan ka in peto tho boka engti kong pon ka thil ti sol man chu ka mudon tho ati bonan chu a thin rim em wang chuan ami te chu a sen veka anui ta chiam ti chuan inin rem le ta veka ke hi mi swal chu kalo ni ta ani mo ati jing chen chuan idu apyang chu ka peyang che anni kha kaltir sham ro ati bonan chuan jawhai kang chu hei han ente if a pai chuan hian ka thu zoma chak vel ani hi ti in li group share I chang vek to ti ka sha a chu kanu mingin da ro ti in paper chu a the phei jing chen la chuan ngai to non me lo chuan a ku chu se thi in alo chut nan bonan chuan I thorim te reng nen khatyang mai khan mo I ti le si a ti in anui so jing chen chuan chwa toro le ati bonan chuan an pani in ka chwa don re lo pakhat I thana ngai ati chengji le yuning chuan keima zok min ka san mai ro u an lo ti ve ve jing chen chuan kan va in kan chhuak vek don alo ti bonan chuan ani chuan in thi vek anga ani mai ti in silai chu alot chuti lai tak chuan mi si chuan vawan betin chhuak va tur chuan ati an chhuak ma sha chuan bonan chuan jawhai kang chu anunga chuan arun ka pa midang te chuan boi puin an chap bonan po chuan a thil ti chu in thiam theile bik chuang lawin ama po chu a in kap hlum zuya sin chu in thlakin kumchan ve nuwa chuan chengji le jing chen te tlanga chuan an lo tong chaya chengji dul po chu alo lian ve to hle jing chen chuan tu te tan nge I tong chaya ti in a zot chengji chuan kal to te thamwang taka an chol theinan ka dil ani ti in lo chang
Jawjing chen chuan duat taka kai thawin I ti tha e tuna chuan kan follow la piang tur chaw ngai tua to ang o ti in chengji chu akaya an pahnih chuan hlim takin in lam chu an pan ta bawk a tawp ta.